Demon King ziaktu Mawitei Bawitlung bungriatna leh a tawpna a ni tawh e. A vawt lutuk. Thani chu a rawn khur deuh hlawk hlawk a, luiah kan kal ho a, thlasik a intan tawh bawk nen daihlim hnuaiah awm phei chuan a vawt lam mah mah tawh a ni. Tui chen phei chu kei chuan ka ngam lo hrim hrim. Nui hakin midang ho tui cheng chu ka thlir san a. Mipa ho tui inhleuh siak chu an hmuh nawm phian mai. Lui a lo lian lo bawk a, hnehsawh tak an ni. Kei erawh chu tui chen ka thiam vak lo nen ka cheng duh lem lo va. Chhun ei tur chu siamin keimah tawkah ka buai ve viau mai. Inhalum la i hritlang ange, khawnge engi leh rami pawh hi an awm a? ka tih chuan nui vur vurin an inthiar thu a sawi chuan ka bu nghat a. Sawi miah suh, mipa ho hriat saw an hlau teh ania. Mikhual an nuam khawp mai. Martina pawh ka chhungten an ngaina ania aw, an nun dan hi a ngaihsanawm. An hausak dawn nen kan nunphung anga awm dan tawk an thiam hle leh nghal, tiin mipa ho lam chu a en a. I duh mai lo em ni? Ngaihzawng a neih lo ania, bakah a fel teh ania. An vai mai sawn an tha em em vek. Kei pawhin ka hmuh tirh kha chuan Damien-a hi ka hlau ania. Mahse, aman min kawm a, college pawh anmahni avangin nuam ka tih phah asin. Thian ka neih loh laiin anni chuan min kawm a, chuti ni lo se chuan hrehawm ka ti viau ang, ka ti sap a. Damien-a rawn hawi chhuakin min zawng tih ka hmuh chuan ka ban ka vei zauh a, a nui nghal suk mai. Tui atanga a rawn chhuah rual chuan a pian nalh zet chu a lang chiang ngei mai. A taksa huh hnuang chu thing kar atanga ni eng rawn lut chuan a chhun tle sep sep a, a ngal sei zet leh a taksa inphut mawi lutuk chu thlir loh phal chi a ni lo. Oi, a chhiat loh zia saw, i van nei lel lawl ngawt mai. Mipa hmeltha leh mitmeng mawi bawk si, chutah an la hausa zui. Thawnthu te pawh a ang alawm. Hnam dang pasal nei hi chu tam ve viau tawh mah se, nangmah anga nei hmeltha leh hausa tur hi chu an la awm miah lo ania aw. Inchhuang hle rawh. YouTube channel siam kher pawh i ngai lovang, Thani chuan a rawn ti leh zat a. Ka nui a ti za thin. Thil hi a sawi phawng phawng zel bawk si. Mahse a sawi dik ve tho. Damian-a ka tawng hi kei pawhin vannei ka intinawn fo dawn a nih hi. Kan bulah chuan rawn thu thlain ka hmuiah a rawn fawp zauh a, ka thiannu lai nasa lutuk lah chuan a aw a lo thian lui vak vak a. Midang pawh Damian-a a rawn chhuah takah chuan rawn chhuak ve vekin rawngbawl chu min pui a, noodles leh arsa vel mai mai kan keng kha a nia, siam chhung a rei lo viau mai. Rami leh Engi pawh an rawn lang har lo, an la zah hmel em em zui a, kan sawi an ring nge mawni? Enge in tih a, in ram hi a nuam riau mai, hmun dangdai hi ka ngaina, hetiang hmun khawk rawk vela awm te hi a nuam mawle, awm rei thei phei le chuan duhthusam, tiin Sammy-a chuan Engi chu a siai zauh a, ani lah a hmai a sen nghal ṭawn ṭawn mai. In mak ka ṭhiante hi chheih laih phei tum suh u, sual lutuk hlawm mai, bialnu pawh in neih theih loh kha, hmeichhia in hmuh lai hian duat hle rawh u, ka tih chuan an ner nasa mai. A ho, hei kan inkawp kim chiah alawm, an tih ruala ka thiante zak hmel chu hmuhnawm tak an ni. Damien-a kuah chung chuan arpawp chu ka ei pah mial mial a, intur kan ken chu a tangkai viau mai. Sprite chu in khalh khalhin chhuk leh pawh ka peih lo ngei mai. Ka thiante tal hi rawn kal ve thei sela duhthusam mawle. Christmas dawnah ka haw chho leh ang, ka tih chuan Damien-a chuan min rawn melhin, Kan innei tawh ang, nghah rei ka tum lo che. Inzui rei leh rei loh hian hmangaihna a ti dang chuang lo. Midang te anga rei tak inngaihzawn kha ka duh ve lem lo. Inngaihzawn reina hi inneih reina a ni chuang lo, a tih chuan ka lei ka chhuah kum zuk a. Chutia inneih a sawi chuan min thawng ngei mai. Chutah mak ka tihna belhchhah turin ka hmaah chuan a rawn ṭhing ṭhi ta mai a. A sira bag chu dap rak rakin zungbun a rawn phawrh zui. Ka ṭhiante chu an lo au nghal dar dar bawk. Phawk zeta ka en lai chuan, Fiona, min nei duang em? tiin min en ran a. A awm danah chuan a zam hle tih pawh ka hria. A kut leh taksa vel chu a khur ve dar dar a. A tui hleuhna avang mai chu a ni lo tih ka hria. Ka chhahna ngaichang tih hriat takin min en reng a, tunah hian ka hnar a nih chuan a zah dan tur leh kan inkar ngei pawhin a chhiat phah thei tih ka hria. Tin, ka hnar a nih chuan ka a hle tihna a ni ang. A sawi ang khan rei tak inzui kher hi hlimna a ni lo va, inneih reina leh inhmangaihna a ni kher lo bawk. Thawk la ham hamin ka nui a, Aw, ka nei ang che, ka nei ngei ngei ang che, tiin ka kut chu ka dawh a, a rawn nui deuh hak a. Ka thiante pawh chuan kut an lo beng ve dar dar bawk. Engkim hi an lo ruahman sa tih ka hre chiang ta bawk a. Min pawm nawlhin min virpui a, ka hmuiah chuan a rawn fawp nghal vawng vawng. Reilo te ka la hriat si hi, kei chuan ka pasal ni turin ka pawm chu a ni si a, ka tihsual erawh ka ring lo. A chhan chu a rintlak zia ka hre tawh tlat. An thawmhnaw te chu thlak te tein chhun chaw chu kan fak zui a, min fiam zuk zuk reng bawk. Keini ho pawh hi inngaihzawn vat kan ngai, in hnam hmeichhia te hi kan duh zawng an ni tlat, chuvang chuan in sawi fel ve mai ang u, Martina chuan Remi en pah chuan a ti a, ka thiante chuan sawi mai tur pawh an hre lo, min rawn en rual chuan In ngaihdan kha sawi tawp rawh u, ka sawi tawh kha an rin tlak ang, ka tih takah chuan an in en kual leh phawt a. Min duh tak tak dawn em ni? Keini chuan kan hnial hauh lovang. Thani chuan a ti ta hram a. Taylor-a chuan rawn hnaih vatin a nuih zui var var a. Kan rinawm ang tih kan tiam cheu ni rawh se, kei pawhin ka pian a hnu lamah nangmah anga min hnehtu ka la hmu lo. In ina reilo te ka awm chhung pawh khan ka bel chiang hman viau che a ni. Kei chuan inneih ve ngei pawh ka duh, tiin Thani kut chu a vuan a. Sammy-a leh Martin-a pawh chuan Engi leh Rami chu hnaih vein an innuih tawn hlawm a, kei pawh ka hlim. Thian leh thian kan inkawp dawn chu a nia, a nih chuan inneih hnu thleng pawhin kan awm tlang thei dawn tihna. Chu thil ka ngaihtuahna chuan min ti hlim lutuk tlat. I hlim a ni tiraw? I tan chuan a tha ber zel ka ngaihtuah ka tih kha. Tikha chuan ka bula i awm hunah pawh i thiante nen in inhmu thei tawh ang a, engkim kan ram mi in nih theihna tur thil chu keiman ka buaipui vek ang. Ka kutah engkim nghat la, tun atanga kan buaipui nghal a ngai ang. Ka nu leh pa pawh inneihna hmang turin kan chah chho mai ang chu, a tih chuan ka bu nghat a. Ka nu leh pa erawhin a hma an ti angem tih erawh ka hre lo thung. Keimah pawhin ka biak ngei a ngai ang. Damian, ka nu leh pa hian an rem ti angem ka hre chiah lo. Kan inkawp chu an rem ti ngei ang. Mahsela innei nghal tur chuan an la phal chiah angem ka hre lo a ni, ka tih chuan ka chalah a rawn tauh dat a. Ka dil vek tawh, an remti avanga vawiinniah pawh he thil hi ti ka ni. Ka bulah awm vat la tih baka duhthusam dang ka nei lo. Kum tam tak ka duhthusam ang hmeichhia nghakin ka lo awm tawh a, tuna ka hmuh hi chhuah mai mai che ka phal hleinem a tih chuan ka hlim zual tak zet. Amah chu kuah thlawpin ka nuih ver ver reng a, ka hlim lutuk hi au vak mai ka duh. Ka thiante erawh a hran theuhin an kalsawn ve a. Mahsela kan hmu pha reng tho. High school kan kal lai khan movie leh thawnthu kan atchilh nasa a, sap pasala neih te kha beisei ngam si lo khan kan suangtuah nasa thin. Tunah erawh kan suangtuahna chu a thleng dik ta mai chu a nia. A taka thleng tura kan beisei phak lo kha tunah chuan kan thian ho ngei maiin kan tawng chho a, mumang mai a niang tih hlauhawm khawpin tuna kan hun tawng mek hi a nuam ka ti a ni. Ka hmangaih zia che hi i hria em? Hun reilo te chhung ka nuna i rawn lan chhung hian ka thinlung i nei nghal der a nia, duaithiam i nih ka ring hial mai, a tih chuan ka nui hak a. Chutiang chu ka ngaihdan ve tho i ni, duaithiam te hi i ni hial lo maw? Ka ngaina che a, i kianga awm tluka nuam tih lah ka nei hek lo. Kei pawhin ka hmangaih takzet che. Mahsela kan inneih hnuah i danglam daih ang tih erawh ka hlauthawng ve deuh, tiin a kut chu ka khalh sak niap niap a. A sual chu ring hauh lo mai la, a zia a thup ve thei tih ka hriat miau avang hian ka ngaihtuah tel lo thei lo. Chutiang thil a thleng ngai lovang, min ring rawh. Ka ta i nih phawt chuan i hlimna tur thil apiang ka ngaihtuahin pek che ka tum ang. Ka chalah chuan a rawn fawp leh zauh a. Ka lu ah chuan a chiu hliau hliau bawk. Ka ring a, min tihnat duh lah ka ring hek lo. Hetiang mi tha lutuk hi engtin nge ka tawn theih tih hi zawhna ka la inzawh nawn fo tur a nih hi. Rei awm tawh lo chuan kan haw zui a, in kan thlen rual chuan insum thei lovin ka nu leh pa bulah chuan ka tlan vat a, ka zungbun mawi zet mai chu hmuhin ka kuah nghal nawk nawk mai. I hlimna kan duh a, i lehkha zir chu duh viau mah ila pasal neih hun lo i ni bik tawh lova. Damian-a pawh kan ring ngam a, chutih rual erawhin a hnenah pawh kan sawi tawh a, nang hi tha taka a enkawl thei lo che anih chuan i rawn haw pawh a phal thlap tawh. Kan fanu i ni a, i hnampui ngei nei thei la tih erawh kan duhthusam ni mahsela, rintlak tak maia hetianga in awm takah chuan i hlimna chu tihchhiat sak che kan duh lo. I u te pawh kan hrilh tawh a, inneihna nghak rei lova tih a duh bawk nen keini lam pawh kan inpuahchah deuh chu a ngai dawn a ni, ka pa chuan a rawn ti a. Engkim an sawi chu chiang takin ka ngaithla a. He lamah kan innei dawn a nih hmel. Duh ni se chuan America lamah kan inneih ngei ka ring a, mahsela keimah min ngaihtuah bakah ka chhungte zahthiamin helaia inneih a thlang tih lah ka hai lo. Pastor leh Kohhran hruaitute ka pa chuan a be nghal tih pawh ka hria. Zanah chuan Damien-a nen kan leng chhuak a, ka pa te erawhin kan chhungte ho ko khawmin ro an rel dawn thung a. Chhungkaw rorelna ah lo awm ve dawn ila, Damien atan a nuam dawn lo tih ka hriat avangin ka vah chhuahpui ta kha a ni. Skywalk ah chuan kan kal dun a, Damien-a hlau khur nasa lutuk chuan min ti nui lo thei lo, a pen tha ngam lo hrim hrim. Luan an awm ve nual a, zan thil mah ni se mipui awm ve te chuan min en duh viau mai, ka bula awm vang hi a ni tih pawh ka hria. Min kuah chungin a hmawr lamah chuan kan ding phei thei ta hram a. Thiannu, i thianpa hi thla kan lakpui thei angem? Hmeltha kan ti lutuk a, nula panga hi kan bulah rawn kalin Chutianga an rawn tih chuan Damian-a chu ka en vat a, ani erawhin kan thusawi a hrethiam lo bawk nen ka hrilh leh rih a. A hmelah ngaihzawn tumna ena a en loh avanga remti ka ni ta a. Hmeichhe thenkhat hi chu zak thei lo deuh kan awm thin a, chutiang ni se chuan ka pasal hual a ni tawh a, ka phal hauh lovang. Thla an lak chhung chuan an sira ding chung chuan ka lo en a, midang rawn kal belin An rawn tih tak zelah chuan nuam a tih loh hlauin ka kalsawn pui ta vat. Thim chinah chuan awm dunin khawpui chhung chu kan thlir dun a. A mawi hle mai, helaiah pawh ngaihventu ka nei tho va, mahse ka nihna erawh an hre lo a nih hmel, a tih chuan ka bu nghat a. Kan hnam chuan kan ngaisang cheu alawm, chuvang a nih kha, tiin ka nui hak a. Ka hnung lam atanga min rawn kuahin ka biangah chuan a rawn fawp a. Nakinah chuan ka ta liau liau i ni tawh anga, ka tan ui i nei tawh lovang chu tiraw? a rawn ti sup a, ka nui lo thei lo. Damien, mut dun ringawt em ni i ngaihtuah a? ka ti ta thlawt a. Chutiang ringawt a ngaihtuah nih chuan ka lawm lo viauin ka ring. Ni love, thil tam tak ka ngaihtuah. Nang nena inneihna leh fa neih dun te, nitina i kianga hun hmana kan dam dun chhung zawnga Ka nu leh pa ang maia in hmangaih a awm hi ka duh a ni. A tih chuan ka thaw huai mai. Chutiang thil a ngaihtuah tih ka hriat chuan min ti hlim. Dik tak chuan an hnam milar tam zawk nun dan hriat ve reng chuan min then leh vat ka hlau ru lo thei lo. I rilru tak tak a ni em? Thenkhat ang hian rei lo te innei a, min kalsan leh dawn chuan chutiang a nih hma chuan min kaltir zawk la ka duh a nia, ka ti sep a. Ka rilru zawng zawng hi sawi chhuak ila a lawm lo a nih pawhin a pawi lo. Nuthlawi nih ka duh loh chuan ka hma hun pawh ruahmanna fel tak nen ka siam a ngai miau a ni. I hlauhthawn ka hria. Mahsela, milar thenkhat nut dan ang hi ka nihna avang hian ka ni ve dawn tihna a ni lo. Ka sawi tawh kha ka kum khawkawppui atan ka duh che a, chu chu reilote chhung pawh khan ka chiang tawh bawk. Ka kalsan dawn lo che a, ka fai pai ka duh ber a ni bawk. Mipa lep ler tak ka nih i ring a nih chuan tiin a thaw hak a. Ka lu chu ka thing nar nar mai. Chutiang a ni lo, ka ring che alawm. Lep ler takah chuan ka ngai lo che. Mahsela, ka hlauhthawn thil ka sawi mai a nia. Kei pawhin pasal then leh mai mai tur neih chu ka duh bik lo va, kumkhuaah i kianga awm tluka chak ka nei lo. Danglam ngai lo la tih hi ka dil duh che a ni, tiin a kut chu ka hmer vang vang a. Min chhang mai lo hian thaw ham hamin hma lam chu a melh ran a, keiin a taksa lumna chu ka nek hnaih tal tal a. Khua a vawt tawh bawk nen a hrehawm lam mah tawh a ni. Mahse min kuahtu hian pangti lum a ngah em a, ninawm ka ti phal lo. Ka thiam a che, i taksa a mawi loh hun a thleng a nih pawhin ka danglam ngai lo vang. Thu hian ka sawi thiam lo, mahsela nakinah I la hre chho zel turah ka ngai. Thu a sawi ai chuan a tak ngei a hmuh chu i duh zawk lo vem ni? A rawn ti ta nghat a, kei pawh ka bu nghat nghat mai. Duh e, ka duh alawm. Ni e, ka ring ang che. Kumkhua a i kianga awm tluka thlak hlelh ka nei hleinem. Ka hmangaih che, ka tih rual chuan a lam hawi zawnga min kuah herin min pawm vawng vawng a. A awmah chuan beiin ka kuah let chial a. Hetianga nun hlimna hi ka pian a hnung lamah Ka neih awm pawh ka la hre lo. Engkim hi Damian-a nen chuan a nuam vekin ka hria. Kan haw meuh chuan ka chhungte pawh an lo mu vek tawh a. A room-ah a kal mai dawn emaw ka tih lai chuan ka room-ah min zui lut tlat a, a hahthlak thin a nia. Damian inneih hma chuan riak dun tawh lo teh ang, ka chhungte lung a awi lo hlauh ange ka tih chuan a lawm loh hmel viau lehnghal. A thin a rim leh chuan thlem a harsa leh dawn si. Hrilhfiah leh vat chu a ngai dawn a nih hi. Inneih hma hian keini chu kan inserh hrang thin a, midangte ngaihdan tur hi ngaihtuah tel a ngai thin. Dan khatna ngeia kan inneih dawn avangin kan fimkhur a ngai a, chutilo chu midangte hian kan mu dun emaw an tih vaih chuan kan mualphona tur leh buaina min thlen theitu tur a ni dawn a, kan fimkhur hram hram a ngai tih hre turin ka duh che. Nupa kan neih hunah chuan engmahin min dal tawh lovang tiin a biang tawn tawnah chuan ka dawm a. Keimah min en tur chuan ka kuai kun ta bawk. Ka nuih ver ver takah chuan thaw huai hian min kuah ta hlu hlu a. In hnam zia hi hriat a har dawn a nih hi. Min hrilh ngun a ngai viau ang. Hetiang chuan ka hrethiam lo reng mai ang che. Anih chuan inneih hma chu ka insum ang a tih takah chuan keipawh ka thaw huai a. A chhuah hma chuan min fawp leh vang vang phawtin min mang tha zui a. Ka room atanga a chhuah rual chuan keipawh ka ruak deuh huai hian ka hre thei. Damien a sawi ang tak takin a chhungte ho pawh an rawn zin vek a, chutiangin mi erawh an hriattir tam lo a, anmahni lam atang phei chuan ngaihventu an ngah avangin tluang taka kan inneih theihna tur zawkin a ruk thei ang berin an rawn ti. Keini lam erawh biakina innei kan nih miau avangin ngaihventu kan ngah a, a darh chak viau mai. Media lam thlengin Mizo nula hnam dang nei tiin ka lar a, mahsela sa pasal nei chu tlem chuan sawiselna a tlem deuh. Mipa lam comment chhe tak tak erawh hmuh tur a tam leh viau. Hei hi chu ka rinsa a ni. Hnam dang lo pawh nei ila Mizo mipa thenkhat hi chuan sawisel tur hi an hmu thei tho. Eng post pawh a tha lam leh chhe lam pawh ni se, Mizo mipa hi chuan sawisel an uar thar emaw tih turin comment tha hi an thiam lo ni berin ka hria. Sawisel tur an hmu thei bawk a, hmeichhia aia an tawng theih tawh miau avangin kei pawhin an comment tam tak chu hmu ve bawk mah ila, Ka ngai haw duh lo. A chhan chu ka duh tak leh min hmangaihtu ka nei miau a, ka hmangaih ka nei avanga sawiselna ka tawk a nih chuan a lawmawmah ka ngai zawk. Engtin pawn awm ila sawisel tur an hmu reng dawn tho tih hi ka ngaihdan a nih miau avangin ka tawrh ve pawh a ngai alawm. Ka hnam ka phatsan chu a ni ngei mai a, mahsela ka hmangaih chan ai chuan ka thlang zawk fan. Hmanlaia kan pi leh pu te pawhin hmangaihna hlut zia an lo tih lan fo tawh kha. Ka thiante pawh nuam an ti bawk a, an lam vut vut reng. Engkim chu kan hnam dan angin kan ti a. Ni hnih hnuah America lamah kan chhuk leh dawn. Damian-a ten thil an ti thei bawk a, an ram mi nihna pawh ka nei har dawn lo tih ka hre tawh a, anmahni kutah engkim ka nghat a ni ber mai. Kan chhuk dawn chuan ka nu chuan mittui tla chungin min thlah a. Lehkha zir tura an tih kha ti hian pasal ka nei thut si a, a rang teh thut em a, an tan pawh hriatthiam a har ang tih ka hria. Mahsela Damian-a nu leh pa in engkim an buaipui tur thu leh ka nu leh pa pawh an ngaihthah lo tur thu an sawi khan min ti thlamuang a, bakah ka u te an la awm bawk nen ka ngaihtuah lutuk duh ta bik lo. Mizoram kan chhuahsan meuh chuan kei pawhin ka ngai nghal vawng vawng mai, ka thiante lah in mittui nen min thlah ve bawk nen Ka ngai veng veng mai. Martina te pawh hian an neih ve vat chu a ngai a ni. Damien-a dar chu ka ngheng a, ka tawng peih meuh lo. America kan thlen rualin nutei ten min lo hmuak a, rawn zin a buaithlak deuh avang khan helama min lo buaipui mai kha an ti kha a ni. Kei pawhin pawi ka ti lo zawk. Helama hmuaktu ka neih ve loh khan ka awm a nuam bik dawn lo tih ka hria. Rin loh lutuka in lo inneih thut chu aw. In inzui chauh emaw tia in va hmanhmawh reng reng ve, Nutei chuan a lo ti bawrh bawrh a, za lo zetin ka nuih suk ringawt. Damian-a te in lamah chuan kan insawn lut nghal a, engmah ken a ngai lo ti mahse kan dan a lo nih nasa nen Nutei chuan ka nu leh pa pawisa thawn hmangin engkim an buaipui vek a, keipawh ka inthlahrun loh phah bawk. Zan mut dawnah chuan ka inbual fai leh te te a, a vawt viau leh nghal. Mut kawr nen ka chhuah leh meuh chuan Damian-a chuan min lo nghak ran a. Kan innei tak nain nupa nun kan la hmang hauh lo va, chuvang te pawh chu ni dawn nge ni, ka zam ru tlat mai. Muangchanga a lama ka phei lai chuan a mitmeng pawl phat chuan ngawi reng hian min lo en a, khaw dang a hawi lo hrim hrim. A bul ka thlen rual chuan nui sukin ka banah rawn vuanin a lamah chuan min pawt thu zui a. Ka tawng hma chuan ka hmuiah a rawn fawp zui chat. Kei pawhin ka lo chhang ve vat bawk. A vawi khat nan nupa kan nihna ang ngeiin a ta tur chuan min siam zui a. Na chu ti viau mah ila ka pasal a nihna angin A mamawh tihsak chu ka duh ber a ni. Thawk la ham hamin ka kuah nghet sauh sauh a, a tawp lamah phei chuan na tihna ka nei tawh bik lo. Ka thawk sauh up chu tih pangngai tumin ka thaw ham ham reng a, ka sirah chuan rawn mu thlaiin min kuah zui a, nui sakin ka kuah bet chial. A la na em? A tih chuan ka zep buai peih lo. A la nat thu sawiin ka ner deuh sak a. A lehpekah chuan a na tawh lo ang. Chuan tunah chuan insum mai mai ka tum hauh lo a nia. Ka ta liau liau i nih tawh hi. Kumkhuaiin ka bulah awm reng ang che. Ka hmangaih che. A tih chuan ka hrilh let ve sap a. Hunte chu liam ve zelin ka rin ang ngeiin Damian-a chhungte chuan min duatin engmah ka tih an phal hauh lo. College pawh a kal a kal zawm ve reng a. Damian-a erawh company lamah a hun tam zawk a hmang ta thung. Kan university-a miten kan innei tih an hriat hlim phei kha chuan thiktu a ngah hle a nih kha. Nau ka pai ta bawk nen keipawh ka indim zual a. Damian-a lah chuan nitin min veng turin mi a ruai ziah a, college velah min lo tihna duh an awm a hlau a ni ber. Ka rin loh lutukin kan inneihna chu a nghet a, a sawi ang tak takin inzui rei leh rei loh hian hmangaihna dik leh dik lo a hril ber lo a tih hi ka hrechiang ta viau mai. Kum khat dawn kan innei tawh a, rinhlelhna tur pakhat mah ka nei ngai lo. Min hmangaihna chuan keimah pawh min ti hlim a, ka chhungte leh thiante pawhin pasal neih ka ngaih thu an sawi fo thin. A rawn pian vat chu a ngai a ni, tiin ka dul puar ak tawh chu a chul heuh heuh a. Mipa kan nei dawn tih kan hria a, kan chhungte pawh an phur viau tawh. Nu Daisy te ka fakna leh pakhat chu naute hming sak lamah pawh kan hnam dan ka sawi pawmin ka nute sak turah an dah a, mi hausa ve si an nun hi a inngaitlawm ka ti lo thei lo. Hei vang hi a ni ngei ang, Pathian pawhin mal a sawm em em ni. A rawn pian hunah a nu zawk hi min thlah thlam mai ang em? ka tih chuan a nui hak a, ka sawi tawh kha ka nunah chuan number one zel hi ni. Engkimah i hmasa ber zel tur alawm, a tih chuan a lamah inherin ka kuah a, ka hmangaih che ti sepin ka nui ta var var a. I hmangaihna kha a rei tawh lam emaw? In inzui rei lam ai mah chuan kha in inhmangaihna kha a dik em, a rintlak em tih kha ngaihtuah thin zawk ang che. Hmangaihna dik tak chuan hun rei a mamawh vek si lo. A tawp ta.